thlir tu te amasa in chibai kan buk le vek chewa ka chadel hi min lo en sak thira wangin in zawaya chunga lom thu kan soya chuti rual chuan lu thar te kan om ve zela min lo subscribe ve zel tur po khan in khongai na kan ron dil le ma sa ni ti chuan hei thilwar ka ron ti lan mu pheng phung mai hi enge ni ti kha kan hre thei ngal mai ome tholaya kan mai pol chin te athar chhotana hei achar chhoto a kan la khom meka mai pol hi mihring tan eng ang chia thange ni ti te kha tun tuma chuanin kan thlirin kan ngai thla ho le don ani mai pol hi chome tui tak ani satlia mai lova mihring tak satana hrisel le dam doi tha tak ani zia han bel chian phei chuan a ei tu tan suilung chirna tu reng reng hi a om lovani mai pol hi dam doi tan a that na tam tak nei ani pia lama hian thil da that rei thei tak alo ni le zel bok nen in ven nan kol reng theila kan ti sual lo via wang mai pol that na te thil ei suala mai pol hel le chini pol tui in hi dam doi tha tak ani a ri suala wanga taksa wal le thaka po a tha ani ti binat na veite tan mai pol ei tam hi a tha em a ara chum minin emo a helin emo ei thin hian adam pui thei ni angai ani thisen hiam le thisen sang nat na nei te tan po a tha a he nat na nei ten dam doya tan kan ei don ani ero chuan he tiang hian siam tur ani mai pol kuang den soma tui thiang hlim tlem polin a tui sor tur ani a chumi tui chu ni khata fian te thum zel in thin tur ani santen nat na a hian mai pol hel ei hi dam doi tha tak ani a hela kan ei theilo ani po in a tui sora in mai kha a tha em ani tui hri le ko thalo nat na a hian dam doi tha tak ani a helin emo chum minin emo atak le tui tenen ei mai tur ani tui hri a ero chuan a hela ei a tha em ani hei hi ke mani nge pon experience chiang takin kan neya hei tu khat chu ka pi tui hri inaman thut maya chu chumal mai pol hel hi kan lo nei hlo maya tui te kan han sor kan intira a ina tangarei lo te a re ve mai ni tui hri a hian a thazual em mai ni mai pol hi ril ru chakna tan a tha em maya a hela 18 hian ril ru chakna min petu ani kan ko chhunga ti faya avong dai bok ani mai pol hi rul chuk en kolna na tha rul chuk pal te kan lo to kan ni chuan a en kolna na kan man dan tur chu a hna kan malanga a hna chu kan rot somanga chumi tui chuan zu turani amai ro chu a hna te alo tlakol to a lowani chuan a hna a lo po in a ra kha kan zai phelanga chu chuan zut mai turani thoha asma kan ti a then khat chuan tho cham te kan tia he tiang nan na ve en kol na hian a tha em boka chu tiang en kol na na kan mang don ani chuan mai pol zung kan la anga chumi zung chu phau ravin chu rot som turani tuilum pol in thin turani omna le thoha tan dam doi that tak ari zun thum nat na ve tan mai pol tui in tama atak ei bor hi a tha em bokani pangang lingkai en kolna na tha pangang lingkai palani chuan mai pol I chhum lumanga chumi tui chuan pangang lingkai na lai kha de thin turani hei hi kunna thok tu te tan riat a thak khop maya hei pangang ling han kai pal te hi a ol ve em maya pangang ling kai hi anna ve rio maya chumi en kolnan chuan mai pol kan lo nei rem changa ni chuan mai pol kha kan chhum lumanga pangang ling kai na lai kha chumi chuan de thin turani
sex lama chaklo te tan mai pol ei tam hian chakna thar min pe theya siam thar le na min chantir theya ni khai a tha hle mai thi sen chuak ti re na na tha a chet sual palawangin thi sen chuak re hlei theilo ten kan lo om theya chutianga chuan mai pol hi a tha em maya hetiang in hliam kan lo tok palani chuan mai pol ra le chini kan cho polanga chumbi chu atui in chuan thi sen put atire thei ani chutianga kan lo tilawani po in mai pol ra kha phela in hliam na khan bel mai turani a chutiang po chuan thi sen chuak hi atire thei ani tin chhul en kol nan hen tha em maya mai pol hi chhul tan dam doi thatak mai ani a mai pol le chini cho pola atui in thin turani chhul vung te chhul bol hlo kan ti te chhul bol hlo awanga seratanga thilwarim chetak chuak thin ti faina na tha em maya hei hi chhul bol hlo wangina om thina mai pol chini ne na cho pol tui in thin hi chhul thua faina na tha em mai ni mai pol hi thisen chakna thatak mai ni a ara an tuya siamine mo atui sor in hi thisen nei tlem tan thisen chakna thatak ani zun in te kalna te phungzol le rel rukim lo tan te a tha em a rul hut paitan rul hut ti tlak nan a tha em bok ani mai pol hi dam doya kan siam du don ani chuan tin siam ngei po kha a tha a nei thei chuan a hrisel em maya chu a siam dan kha kan soil kanga ala siam ngai lo te kan om karinga a siam to thin te tan kha chuanin an hriat sa kha ni thoma sela hei hi akora hi hei hi thel kher kha ngai lowani damdoya siam tur tan kha chuan a chan chu heta hian in phel mai anga la ya hian ti chuan a chunga kha da mu te ha oma kha fai takin in payanga chu zia mai turani a chunga ataka kha ziat mai done hetiang thir fian te hi nei phei chuan hei a zia khan wom me tian han zia tila atla duak maya hetiang thir fian nei rem chang lo po a zia na kha chu a siam thei maya chu chin phui thatak neya in up to mai don ani chini nen up turani a atui lo tling kha in thin turani a thi sen chakna tan po tha em maya tin thi sen chakna tan ai ma hianin mei chelam tan hian a tha em maya chhul thua faina chhul dam doi thala tuk mai ani a fanu te kan nei ani phei chuanin no pang deuh te tang te po hian ei tir thin turani he tiang hi puitlin hnu chawa ei tura tam tak hian kan ngai thina ani chuang lawa chu wang chuan mei che no pang te po ei tam tir kha tha em maya chhul hi en kol that apoi mo ni hei papa khatin mei che chu thuak pahnih nei an nia ati thina adik angreng khop mai ka tia chan chu chulan that lo te hianin mei che tan hian at mai kha a hnai em mai chu wang chuanin chul te hi en kol that angai em maya dam doi tha tak mai ni a mai pol hi mei chelam tan a tha zual em maya siam tur kan nei chon lo siam ve ngei hlom te u ti khanin kan cha du cheu ni hei hi thi sen chakna tan po tha em maya ka soi hi a tha lo ni chuanin min lo chu chal ro u ti po kha kangamani chu wang chuan hei a siam to te hrang po kan bekuala amai ro chu mihring hi kan zia in anglawa then chu UT palan han hre deuh te khan nia tin tong kam ka thiam lo em ei ti khan a that zia soi mei ro ten tia chu kan ron soi ani ngei hi a fia na kha chiang takina omani ati to te ngei po ya bekual a chu wang chuan mai pol hin nei thei ani chuan lo siam ve te u dam doya ta na tha em mei ni ti chuan hei a top kharna tan kan soile lok du chu chung kwa a te mo keima ni te po lo ni sela bengwar lo deuh te po ha kan lo ni thei ani chu mai pol hi bengwar na na tha em maya he tiang mai pol sei et o thi aput ngei mai in han pu ila awara hi
benga kan han ta beng hi avar lui maya beng avar tu em mai di kan chung te beng var lo te wan ompon bai pol sei hi kan nei chuan han putir la beng avar du em mai di ti kha thu top na di te se zawai mang thau le